tuna chuan hmarchate pikul kan siam dawna a hmanrua tur chu tel ania an tramchi ni boka chuan pikul masala anianga purun var sawthing hang ho chong kha a hmanrua tur chu ania kan ron tilang zel dawn nia tuna chuan kan vai hmarchate sen pikul tur chu hei kan han ti thiang hlima hei hi khuku sawthing ania kan telza tur chu kan tih lan tawh khamaw purun pawh kan telza purun var pawh kan telza tur kan tilang tawh a chuan hei hi masala kha ania chuan tel hi a bur kan dahna chim vel tur ani chuan hei an tramchi kha ania thir fian te khat le chan ve kan hmarcha tura zir zel khan a tlemin a tam dawn ani chuan vinegar hi hei vinegar ania hmarcha dut no khata maw vinegar thir fian te khat le chan ve kan hmang dawn ani kha kan han tilang phota chuan kan ron tilang chhun zawm le dawn nia tuna chuan thir bel kan han chuang sata a chuan tah hian tel lovin hmarcha hi kan chawk anga chuan a tla chawpin kan ron tilang zel dawn nia chuan hmarcha chu kan lo chawk ta a lo puak trak ani tunah hian hmarcha hi pikula siam hi mal thak thupa chawtani te nena enge ni han chin u patel te nen kha mai kha nia mase tuna chuan a tui thei dan berin kan siam dawn ani kan chawk zela ti hian kan chawk dawn ni a puak thet mai ni ti hian kan chawk anga a rim te pawh a ron nam tan taw ni hmarchate rim maw tuna chuan a lo hun trep tawh a hmarchate hi a ron ur ram hunah khan a tawk dawna tunah hian enge mi ur vat taw ni min ur vat khan a tawk trep tawh tih na nia tunah chuan tel kan lo lei dawn tawh ani kan chawk uaia ni ber chu hmarchate in mi ur vat khan tel kan lei patatia tui tak ani tia ti hi sumo lo siam ve ngei chu tuna chuan an tramchi kan lo tel tawh anga thir fian te khat le chan ve chuan purun var chuan sawthing masala khamaw pikul masala tun trom ka video chu mun than daya kan siam ve ni hi mani in lova maw ka zin na rama kan siam ani hi tuna chuan vinegar thir fian te hi an lo tel ta a tui ani mai lo siam ve ro
tuna chuan kan lo du tok to anga abura kan thun tong chuan chi kan lo tel thei hil tre pani chi tel lo chuan sa po tui lo khamo chuan gas hi ko alan ang khuan medium ma kan da ta marcha kan to tang khan medium ma kan da ngar ngar ani a min tengin mo kan lo du tok to a ka video ten min lo en sak thin tu te hi kalom em ani tuna chuan kan marcha pikul siam chu ala sata wangin kan da yanga heta hian bur chunga hian kan da don ani a bur te po hi han moi sila han ei don hian a cha kom ve khatiang te kha ngai tuat tel thei sham hi a tha a chuan kan thunanga tel hi asim tokin kan lei don ani tuna chuan tel kan lo lei lut to nga a rim hi atui ni top mai ni a mai hi rim tui takani ka video te min lo thir sak ba ka subscribe te like te share te min lo pek thina wang hian kalom mema nang ni po in thil ti kong tin renga pathian mal somna kadil sak acheu kalome